Tuna hin dar 12:30 nia. Chhandama. Chhandam. Chhandam. Chhandama nen che kan leng tawh. Dar 1 a ṭep. Ngaktea, Sawmsanga, Ngaitea, Muansanga. Nuam khawp mai. Keimah ni pahnih kan meng hmasa. Chhandama nen. Dar 2, dar 3 vel ah an meng ve leh dawn. Pahnih chauh kan meng tawh hei. Hei, tang ka mu a. Ka mu leh dawn. A nuam a tuk ka mutna hi maw. Hui ham. Nei, mu them. Sawm leh lum. A nuam khawp mai.